clear tu te chu vele vekule hole tun truma chuan kum sang ni som pariatan ti chua the thinning true new world order ti chu kan clear ho vele donani tuna tra kum tam tak lo tur lo langin kan chen no khovel chu mishingin an khat vek to ram sang te chuan an rama cheng mishing te za apanga zel chu kum tin ti tle man tum ta mun then khata chuan kum upalam to te chu han that mai zela a then chuan kum khata nau piang tur zat an bituk topa ma se USA ve thung chuan an student te chu test chi khat da thining ti paltlang tirin chung zinga mark mun hiamber te chu an tilum ta thin ani Texas governor din chuan he te si athlop lea chu afapa black chuan hriin apa tuina chu a eilo hle ti elnan test chu a fail lui ta hiala masedin chuan afapa result te chu an klasa athiamber lainai result nen chuan athak thleng sakta dai mai amai ro chu apa thil ti te chu chanchin tharlama chuan highland sakle zel ani si kumtam tak chung chu result te kha anlo khoi danglam trin alonia mi house fa te chu an fail tir ngai lo ani din chuan athil ti sual te chu pomdu lovin security head mesonatia apu tadai maya afapa po chu danang takin ankal tir lo chuan a hnai na tur don ti a hrasi afapa chu tha turin an hruita a Blake an vui lai te chuan din chuan thiam takin lem machang vel a campaign manager Georgina chuan ron thil ruin FBI agent Morris chu a case boy pui tu wani thu waron shila chu wangin mason chu mun thu rutaka chuan hruin investigation a ming alan lo nan alo hisab lok vek kalo ni ti chuan din chuan election lama aril ru a pe thei to president ni turin tran na la le thei don ta re chuti laina chu preso chuan lo hol tu win school chu akhin don le don lo thu lo zota ani chuan an zona chu chang du lovin na lo nol zel in lama a ho nu chuan Morris chuan laina chu so na halo zor velea Blake ne na info lai thalak anei te chu a muwa laina chuan karil nu nat lain min hnem ve mai ani kha ti na lo chang Morris chuan an tin chung chu en kualin lainai nu boral nu watrang chuan ban nga le ti a muwa chuta chapa anau te en kol lan langai boxi reporter tela chuan an in chu an vil reng bokani Morris ho nu chuan laina ron muturin dina assistant Jack chu halo lut vea governor na mudu thu ron shidani laina chuan ole tina lo changa amhuna thlen chuan din chuan antima lotel ve turin na lo soma laida ngai dan chu ani lo hle sum chu mamo view ma se asom na chu an nol saka Jack chuan anin lama athla hole ta ma sen holama chuan gas la tak ti chukin laina chu amu hil takmak mai reivak lowa laina chu building hlui hlon to bula hiana har chu hlola chita chuan Jack tele midang te chu han lo chung zinga chuan miss call chu halo telvea miss call hi anau te zirtir tu alani Jack le miss call te hi organization pakhat the fight tia an lo thok ho renga chu organization chuan tuna an test patlang tir train the thinning system chu hado dal hle rampon lama mi te chu arukin a chu tir train boka anni hian din hi president ni lo se an dua a chan chu din chuan test chu atui puisi ti chuan laina hena chuan din chu en thaturin nan ngeda chutia en thlanan chuan amma dinan anti matel tura asom na kha apom mangai ni ti chuan chung lama trangin din chu halo spy anga engtin mo pai thak thei anin ring ani lainai thin pa pakhat kelan hian reporter lar tak wendi hena na lo muthar boka school lampang ho buena case kha boi puya chak lea ma se thok thar tir ani awang chuan na tlem te chau pekri ani si ma se hunola chuan research chu halo nei pareng tho boka mithian dalai lo na funeral home te chuan kalin July thok te chu interview alo nei pui trin chuta an hria chu Blake ruang khan an hnen a thleng lo hrim ti chu ni chu mi zan chuan kelan chuan laina chu kowin thlan mula kal puya asoma an pani chuan Blake thlan chu lain a kuang chu alo ruak reng ti an hu chuk ta khate sa student pass zolo ho kha tha kher an lo ni lova le hnu e factory a aru ka hruai an lo ni thin zoka
chu factory nei tu chu Asuru Global niin chulai huna chuan na tho lui tir trin nan lo ni zo reng ani an tha an du wangin rukin an lo shoi thin alo nia black attack group kha ruma shoi an ni screen lian tak ma chuan da an nia chuda chuan ramtana tangkai jok an ni the nan thlan chu an ni thu ten tongkam thiam takin nan shil vela an zinga thok thaber te chu lo mana mi pa ngai angin an nung le the do na ni student ho chu thi nan pumpel tin thethiamin an lom lea ma se black ero chu alom ve violo an huwa student te chu an honga thilphum sak ve kan nia chumi nuwa an thona tur mun sang sang chuan an kal tir ta ni black chuan thodu lo tai la heng tin nge min tiang le tin nain ngai tu reu rewa alulul big tin mu chuan gas te chuan aron hau ngal bor bor mai student ho chu an dan zom tur te chu an hril ta trewa an ni khat zel chu mun thuma then an nia darkar som pali chu na tho nan manga darkar khat chu choi na lein ti fai nan abak zong darkar la bang chu mut nan mang thin don ti an shrila chulai mun chu khau taka von ania engtik lai ponan thli thlai reng zelani an thona tur mun te chu camera tang chuan an mu tir zela black chuan chulai muna eli lo om ve chu makati khermai eli hi high school an kalaya habil nu ni training ama kuma khan te safela wangin athi to emo hati khania black chuan wapan watin na wa fopa ma se li chuan hun ol kan nei huna kain bedon ni halote chutin in belai chu an kianga om ve mi pakhat chuan alo mu ve ani na thona huna zo chiatia black le eli chu in mu falin anin nim nai lo na harei tabokaniang an chedu am le mai chumi zan chuan black chu midang ne na han ti ti nalama an zinga mi hi thar chuan thil thatak ti tura than chu an ni arin thu a soi chuka ani hian van nei a in ti thu a soi vel chutian ti ti lai chuan alarm ron ri thutin an hoi chuak ngala mi pakhat hian anun na la ka lo tumek chunin sang taka tanga zun thak chu halo tummeka then khat chuan an lo au phur vela ma se azuang thachi atia gar so chuan net hian an lo dong chat mai si ti chuan midang ho bok chuan snip snip tin an out of vaka back chuan a hret hiam lo hle hi thari zo chuan mi tu emoin na an tho du lo emo anom that du lo chuan infirmary an shroya anti danglam train tin na lo shrila tlangwal pakhat black le eli in kis lai lo mutu khan black churon kokin abulani hena chuan ko muwa case chu ron kal nain black hena chuan eli chu kata ni to tin amel po email le ni chuan ka thatang che tin naron vau vela atu galo thena chuan ei lai chuan case chuan eli chu a fop lui vel vak vaka tenom tak taka khosain eli chuan adu lo hle ti hriat mai black chuan lo en rangin mu sho mati hlea case le a thian then ka te chu the word ti ming phua sak ania ani hi an omna arei to wangin an senior to hle na thok dang te chu an endik ve trin boka chulai huna tranga zalen masatur pol ni angai anni bokani an kalson hu chuan black chuan eli chu hawa pan hnaya she omati hlawin awa tong thamuan ma se eli chuan a hin zok nan kalbo turin nalo ti thung chuta ke sa thian te chu local nai le in aron portlang leya kalbo turan vauna chu enga ma ngai lovin black chuan alo khoi ta shep mai a chum nang nual to tia ke sa chu haron in rol vea security te chu a ko ta wat mai black chuan eli chu ka in atlan puita ta ya ma se room dang an thlem chuan gar chho chuan lo hualin aron khoi le tamial mial mai black chu chuata nem bet thei tia chuan an leader mason churon kala black chuan mason a mu chuan mak atil hle chuta mason chuan phubalak nan tin black a ke chu alo ti tlia sak rop zui le ngal thlaria taliam nu chuan din po chu than hem ngai tak chuan ala campaign sela in thlan nan ni tlem te chi om to lainai po chu ati ma chuan thatakin ala thok ve renga mi pui ma te chuan din chu a thateyang beran chu thin ma se aru tak chuan an hriat lova an chan chin hriat turang ang chu kol le jack te hena chuan a report reng thowa lainai chuan chu ti om reng chu haning to khop mai mason na an nei na hrebok silo ma se beidong lek lek tia kol chuan plan that tak aron nei ta
chu ro man na ti lo tling tur chuan Georgina computer chu han mamo ta ni ti chuan hacker pakhat pui nam hangin lainai chuan device pakhat chu a kenganga chu computer a chuan voin engkim chu ta chuan in copy vek dorani kelan chuan arukin an thu sei chu halo ngai thlarenga jeka te chuan an man chuak man din chu debate ta na in practice angaya practice na chuan a el puetan laina chu mangta din ma chuan a soingam lo zong te chu soin a el puyang chuan om ta vela nuam po ati phian mai chuti line asuru te company chu na thok tu an nga to boka an sum do na chu alian thur mai ni khovel pum hupin an in zar phar towa factory a chuan blake chuan na chu a thok ve renga buena ato non lo na na film khur to ngai mai eli po chu kesan ati bui lo nan a beto ngai lo bok a ke po chu hala bai renga a chan chu kesale a thian te chuan a ruma lu chilin adam don chautia anti tli sakle ngat sela tin ni black chuan a ke entir tura infirmary a kal chang te chuan doctor chu a ngai a lo thralova a chan na zo po chuan black chuan atlu wanga nangin a lo soi bo zel si chuta om laia na tho du lo wanga student dang a lo soi lu te chu laina takalo thlirin doctor hena chuan khovel midang ten hena kan le don tak to lo tiro tina zot taroi maya doctor hena chuan puina hadila doctor chuan ka puingam lo che ti thei ka nei lo tin lo chang bok si an hun ol neya chuan insual an huai hot trina chuta chuan case chu champion line in ain la cham hle ani atum pui te chu thi chong na cmz thin le ngal chutia soi sak te chu guard te chuan an pui ngai meu lova ma se black chuan a khongai em wang chuan guard te chu doctor hena shroi turin nangen ta topa case chuan ringa tranga black ron hu chuan kokin voi khat chu kan line sualang tin na chau khop mai an hu chuan black chuan hitar chu wapanin eli hena chuan atuk lama insul na ringa local ve turin acha a hitar la chuan black chu alo mutai view peka amal te chu zut sakin eli nen chuan in ngai zong thei to chuang hlei nem tin na thlem vela ase black chuan lo narin itana khuan ruat chu hi tong ve thuayang tin na kal san ta dai mai ani chuta hi thari thin rem chuan eli nena chuan acha lo ang thlapin na lo vasoya black chuan a mu pe to lo tin na lo hril hlau zok hi thar hi keisalam tranga lo ni reng chuni in keisala chuan chulai huna tranga a hruai chhuat tur thu a lo tiam vel ni nge turani kholama ve thung chuan kelan chuan windy nena a theory te chu hrilin a research te chu hamu tira da thining te san nei na khol te chu asuru global ho company siamania chumi te hnuya chuan Georgina ai chu ha thokani company chuan bong ruwa hral tur alet ni in an nga to line thok tu chu an lak bel o ma hresilo Georgina la chuan khol bok an chura lom tin chuan lam malo siam mak mai mase kilan chuan khol an lei bel lo ti a hreve kur bok si campus te chu a fan te po chuan chutiang zat product siam chunan mun an nei zau lo zia chiang viau sia chitakara asuru company chuan military ration mi sing chuang tan an lei train ti a hrele zel bok nen student anda bo te kha salangin an chorani hi tin a soi chuk ta phong maya ma se chu chiang taka fin na ha nei silo wangin windy chuan a research chu alo nol saka kelan chu akara alu chiatia mai tuam pakhat hian sarangin alu chu aron tuam thuta thothei lowaron siamin kelang chuan ma ang takina kar alam chu a met tawaka kar alam arik vele chuan mai tuam pa chu ha tlan cheta daya lainai chuan aruma black chu muin anin fok ngal ngonga ma se black ni lowin jack zokha halo ni reng si kongka kigri chuan amu manga ta chu aron ti har lol maya kongkhara chuan kelan chu lo omin rui mel dawin biarte haron kenga ruma chuan music chu ring taka play in party o mang tak chuan om ta vela ma se chu alem chana mai ni in lainai chiar thei tur chuan lekha zik chu hatilanga thilom zia hrila asuru hoin engkim man ngai thla ani hati lainai chuan mori sakar chu halo pe vengota mangtang kai takang mo election ni alo nia lainai chuan naute chu miss koli ina chuan awathla
ko li chuan mun himzo ka kalau kalpuyang ti na tiam ti chuan lai nai kal nu chuan ko li chuan ain nung lama lu ru na han siama chuan a hrui ta daya lai nai chu jack chuan ron pick up in kara chuan an ti tia he group ka zom na chan chu ka unau nu tan phubalak ka du ani hatia a unau nu chu na khir tak ani wangin test ka a fail ani asuru building an thlen chuan din le atim te chuan in than result halo ngak meka lai nai chuan jack chu good luck atan aki sang nok noka lai nai chu bedroom a chuan lut ngalin a in kalkum mak mai tukvera lon chukin le lama pakai turin a chuan thet lek lek hiala lau le kur chunga a in ham tan trok nuin Georgina office tukver chu ha thleng thei shrama a chunga chuan lutin hackerin a pek device chu hangin computer chu ha mangta file pemo tak te chu hai chukin factory thuru grab thak tak te chu ha muwa black apo chu haladam tir hriat chuan a trap ta hial mai chutia file transfer lai chuan Georgina chuan ka office a thil ka thei hil tlat mai hatita chu hrein jack chuan lainai chu message a thon ngala lainai chuan reilo te che hun kalama mo sin ti chuan jack chuan Georgina chu hati derta dinan man mo dewina mudu che ti in abuma Georgina chuan dinan ne na wathen chuan do tani ti hrein jack chu man hal turin thu a peta mak mai chuti lai tak chuan gas dang te chuan lainai chu harei to riau ti ngai tu chukin kongkhar chu han ti chetran ta vani thla takin lainai chu ro lo le le manin bedroom a chuan an kongka hon nen ai nang man tle chia chiani jeka han lo man ti mu chuan man mo taka chukin Morris chu kol tang hala factory lama ve thung chuan bag chuan case in sual chu halo ngak rana azo nu chuan in sual puya wa chau ka chak jok chuan leader kani ve toang ti na in rem siama achang tu pa chu in sual lo thiam ngang mai a kena chungpo chuan a chemoi fia hle maya chutian in sual lai chuan eli chu a na tangin chol lai lok turin na ruma kala garsten an wangai ven chuan ni ko hrelo hian lo om reng mai gas ngai thalo chuan a han khoi china chuta eli chuan a lo se thut maya in sual boi ngalin eli chuan a hne lo hle maya dar thalanga chuan an the thuya chuta chuan phuar betin nan nor son tang hala infirmary lama chuan an hruai ta dai mai ani hitar chuan lo muin na lo khongai hleya black la chuan case chu haloi su sa chaw to hle mai boxi ma se a khongai le deuh chuan kai tho a han tuma chuta case chuan rem chang alo lain black chu hatlo ta pop maya black po chu thin rim vein mol chuan case lu chu a votawak mai a chak jok taka chuan mi pui ho chu black a minglamin an lo aw dual to a ma se tho le khata alam chu haron ritat phut mai hitar chu lo kalin elidin hun chu haron shil wata black chuan case le apol te chu leader ani to na ko khomin na ti puita helai muna tang hian eng tika ma kan chu don tak lo chuwang chuan ruam han na thatak kan nei angai ni hatita ni black chu na thok tura kal lein khol pakhata chuan a vain ti pala gas chuan infirmary lama hruai watin en kol hal turin anda a choina ba ve thung chuan case le mi pakhat chu hanoin sual buai lui ve ngar boka ti chuan midang ho po chu loin rol watin a in phek noi tawak wak mai nei gas te chuan ron thel tumin na ron pan hnai ta a alarm po chu lo ri le in black le a pol te chuan gas te chu corridor a chuan an lo be le ta an chabi te lak sak nuin infirmary a chuan an lut ta a chuta chuan doctor chu a hnek thung hal thrui mai doctor dang pakhat chuan black chu han hung lama tangin alo pu bet chota black chuan syringe chu banin na vita a khoile ta shrep mai ti chuan elinen in mu vong in zaina chem ta hriam tak chuan an honga thil an da sak chu han zai chuk ta a case te in sualna lama choina lama ve thung chuan mason chu thin rim takin alo luta a mu chu aron khoi ve ta pop mai case po chu aron khoya thilom zia soi turin na ron dopa ma se case chuan engma soi du tlalo mason chuan a tracker chu a han en chuan he zong phena hian black chu amo phurtu ani ti hret hiam tamaya tracker chu zui zelin infirmary a chuan a chuilu ta ma se chang tu pa le a bial nu chu an lo bo man to si black te par hi chu doctor ranga in thuamin an biru pa an kal ta zela chuti line ai le Morris te chu in chunga an lo in bia line ai chuan Georgina computer atra a copy chu pein thilom zia chu hashil taveka
Morris chuan I trong hriat nan I bung rua te khan Mike an lo kam reng lo mo ti in a thil ken te chu peturin na tia chuta a phone chu ati chiat sak ta mak mai lai nai chu silai tinin mani in tilumanga alan the nan in chu atang chuan zung thaturin atita ne kolit biruna levera ve thung chuan an polami pakhat chu misual lo ni rengin hekar chu ka pa no pom pakhat chu haman ta boka hetia ka ti lo chuan Georgina khan ka fa te tha min vau boxi hatia a soilai chuan no pang chuan a kut chu lo se sakin anam tawaka ko chu lo chewe watin thingbung hian lo vota shrep mai nei reilok lawa chuan a volume ta dai maya Morris la chu a phone awanga habuilai tak chuan lainai chu aron cheta thuta chuda chuan nam tuin computer copy na device chu a chu sakwata tlan bo watum lai chuan Morris chuan ron kapin laina chu mi pakhat ina chuan adar thang ke rop khop hian a zung lu ta a device la chu bucket tui oma chuan a tlat dai zuile ngal laina chuan la chukin kelan hena chuan a kalpui ta wata kelan chuan bu faya phumin a chiat lo sham be sein a hemro ngal zung mai vanai thau takin alo chelo lo maya kelan chuan chu file chu copy chong la in hard drive chuan a him jok nan ada le ta wendi hena ka keng ve ange tin lainai chu aina chuan a him jok na lo omri turin atibok mase kelan chuan a kar chu atinung chi atia apuk tawak mai laina chu tu vera dak chokin motor puk chu halo muwa chuta Morris le pol te chu alam panin an local ti amhubok man mo taka hard drive chu lain thil dang nen chuan thangkam matum ta an lo lu chuan an rap pal ta chat maya in chung zong chu apuk tar ta vek mai lainai chu in chung atang chuan atlan chuk man sha ma a chuan lama chuan Morris chuan alo lam hu fu le cheu mai anin sual le ngal pang maya Morris chuan ne lo chu adu to big lo laina chu a sop ta shrep mai mase laina chuan chemte lo akru rengin avit ta sok maya stepa chuan nam thazuin a boral ta ne chuti lai mek chuan din le ta tim te chu in thlanna chuan ne na han chang ti hrein an lo lom viau mai kolite lam lo lang lein no pang ho chu leivera tang chuan a hruai chuak meka ramdanga a chu puita dai mai lainai po chu TV station thlengve watin wendi kuta chuan hard drive chu peya thilomzia a hriat tak nuwa le kelan po an thata nei ti a hriat tak nu chuan in thlan lampang chu TV a chuan pe chuak to lo turin order ra pe ngala helicopter tirin asuru company chu chui chiang turin atitang ngal boka factory lama chuan black le elite chuan chuata kongkhar hi han hu chuaka chuta chuan lutin lever anzota zela meson chuan alo zui zel ti an reng lo reife an kal huin kailon hi han watlenga chuta chuan lonin an chuk theita masen omnalai tak chu khoilai nge ti an hre thei thlat lo ti chuan vai le khata meson chuan ron bei thutin anin sual buile ta meson chuan black chu are hlum trap tia helicopter chu haron rita vu mai eli chuan remcha lo lain meson chu lung hian lo den hlum matum ve boka chulaya thil thleng zong chu helicopter chuan lo recordin live in TV a alo pe chuak reng mai ayan tu te chuan black chu aladam tin hu chuan makan ti hlea din po chuan lop mu vein a hlau thong le mai mase Georgina chuan lo hnemin engkim ka ti fel thei ve ka lom halo ti ve a black te chu TV station a chuan hruai an nia laina chuan lo pan halin aron fop tamul mul mai mase elia mu che chuan a thil ti lai chu ha top chata dinero chu president ani to sia president ani nuwa atu soi masaber tur chu halo soi ve mek Georgina chuan athu nei na thar mangin black le midang thu dik hre te chu police man tir fight avek maya ti chuan lu che thla takin police chuan an motora lu tirin an hruai bo ta masen hruai bo na tur konga chuan thilian tak hi lar chuwa an che chul pha ta ni kongkhar lo in hon chuan jek chu lo ni rengin alo chuaka FBI ni thuron soin black ate chu halama trang turaron somin an president ni ta din chu dodal pui turin naron som ta ni ti chuan movie chu lo top ta ni clear tu te atop thlen lo thlir zo wain kaloma lo dam lo hriselula film dan en hule thuai kan tum donia